kumsang ni som pahnih March ni som ni thole ni khan police te chuan chung ko member pathum rong takatha te taksa an hmua an ina ngei ni in an nu ber hi garage a silaya ka na mun li laya nein thia hmu ani a pa ber chu bedroom a omin an fapa pakhat hi bathroom an hu ve thung ani an soidan chuan a that tu hi thin rim taka che a an thu an soya a kut nu a boro tak seta masi an shet lo he aya tam dai hi la om enang o youtuber a chung te that veka in thir le chu The sunburst flowers calling on warm days overdue, but Trey Eric Sessler hi August ni thum kumsang khat zakwa somriat pakwa khan Weller Texas a alo pianga anule pa Ronda le Lodon ba ka u Mark te ne na cheng an ni Trey hi midang lam em ani lova skula po pa ngai pol takani ve a skula ti thapol le mi shet lo berber te ni lo ma se chian kom ngi tak tak te nei ve a movie te video ti vel han sia mai ba ka video games khel angai na hle a chian te ho po hian ni vek thawa anime angai na hle bok kumsang ni paru khan Trey hian YouTube channel asiam chan ve a channel minga hian landscape production ti in film toy te video games le anime te a review china athiam viau le ngal mi te chuan Mr. Anime antita hiala. Well, hi everybody, it's Mr. Anime here, and I'm recording on my MacBook's web camera, and my MacBook's from like o kum nga chungina channel po hi thang khop mai video po za thum som ni pathum ve lai upload ve ta a content ngai na tu po anga ve viau to a ama hi a Frank a heng anime te movie toy ti review hian a soitlang to pa a poina alut ngal chat zela hi mi te du chan ani ve thina ni ma se Freya chunga hian thil thalo thim tak mai chu a in phum ru a thang mek zel boka tu manan she thiam lo a video upload ate amma athil thalo in tu thang mek zel hi aron lang chho chan ta a silai angai na ta thlata a video atilang zi uzewa tharum lam atilang chho ta a movie review te bulchan nan alimin mi akap lai te atilang chan ta a Don't move, Mr. Anime. heng phena hian engemo a om hetia mi aka dirvel phena hian thilron thleng le tur hi a oi om lo zok Trey video te po bon chhotel tela alem mai ti to lo silai tak taka mang chhota entirnan ramsa te akapa inding lai mi lwa lo te voi khat phei chu FB a video a posa asazu pui wul lai bo thu asoya heta hian a chet dan thin enin mi te chuan ama tha hi ani theyangem anti pha ta hial ma se athil ti le to rap thlak tak dong song tu ri ro hi chuan tu ma hi anin rin arin om lo kumsang ni som pahni February thakha Trey hian video aposa Mr. Anime hian ti tur ruwa mana nei ti in atai dalada a he video a hian kar ni thum vela chol tur thu asoya reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos, anime reviews in particular. ti chuanan chola a chola zowa me ni som pathuma ron let le in a video a hian na thara nei thule a na hi a tuizia aron soya video po he na awang hian a post kha deu tur thu aron soi boka soizela movie industry a tho thu soya he hi a video post hnung bera lo ni ta March 30 rani a police te chuan phone call mak takan dong ta Trey nge hi ani mi in an ka thuarun soya an in hnung lama athua alua anun ka fu te hle ni ena soya asoi zela asilaya la chuak ve a in ring to ni ena soibok police ti an wathlenga an in chualo dar na samai glass ke te an furniture chhenei nuai te thisen te heta police officer pakhat hian soidan chuan indona muna an hial thua soya ti hian soifia dan tur thaber chu an in kha indona nu ma ang mai ani thil chhia kha tam lutuk poi khoina lai crime scene khan mun hlom ni khat lek alwa ve lova a in pum atir le atop kha ni mai hetiang he wang lutuk atia
chuan an ina hian banga thil inziak a awm nual bawka a inziak then khat chu ka in ngaidam ngai lowang engwangin nge hi ka ti ka hrelo lalpa min puiro kanu le pa ka hmangai ka u po lalpa min ngaidam ro a chan chu keima hi ka in ngaidam theilo ti te ani a evidence chuan tray lama hoi vek ma se abo dai boxi engthil tak nge thleng ti in police te chuan rang takin tray chu an zong tan ta police tan an hriat lo chu tray hi a school hlui Weller High kota a in parka rifle le silai mu za anei bok chet in ring ringin ma se darkar khat vela liamin a thiante in kota manani ta a zona zo tura shwaya ni ta manani hia tray hi a in puanga engkim to na thil thleng te hi kumliam ta atang to khana lo ruwa man vek to ni ina soita atum dan tak chuan school no pang somsari tha tuma khovela mass murderer lar ber mi that nember ni atum mass murderer chu arwala mi that arwala mi kap te atlang puin school kap thin te hi ania ama kha na lo in zir loka ramsaka te building ka te kha alo in zir lok na fekani chuan he Weller High School satellite map te hi alo download thlap boka adu anga ache theinan a building umdan hria chian theinan hei mai hialani lo serial killer te alo zir chianga mass murderer te school lo kap to te mass murder hi thil rap thak tak mai ani a arwala no pangtam takan han thi hi thil ho mai ani ho lo US po abuai mek na ani heng thil hi a thlen zeu wang hian chuan serial killer te lo zir chianga hetia ache mai hi ati lo top turati avani chiang em achung te atha chan anzo chuan athil ti tur arwala mi somsari tha atum hi ati huna anza lo nan an machon ve lo nan ti in achung te ho hi lo ti hlum masa alo ni a chuan engtin tak nge achung te hi atha asuita zanlai pel sheta ani a tray hi zuwa ina aroi angrenga anu hi chuanlam siamin garage a chhuwa puya rifle mangin a oma voili akapa detective te shildan chuan anu atha hian kirle thein a in sheto lo ti chuan thom lo sha in a u mark aron thawa tray hian lo mu in voi ni akap ta a hliam tor ma se khongai thlak tak mark hi bathroom a waklutin a in kal khuma ma se anaw tray hian kongka hi alaron kap thau akap hongta mark chu bathroom chhuata alo mu a alo thi to anpa room mu po aron harveta engthil nge thleng ti in aron awa amut na room a tray hi a han tlan wata voi ni a han kapa bok khupin khuma hian a letta hemizana an chung ko thil ton rap thak dan tur zia hi poi khoi tu hi midang dai ni se chu thil thleng thin pa nga ya ni a an mangai le an rin em an unau pa an fa pa in thi tir ngei tuma a be hi thil rap thak ber polani nge yang chuan tray hi ala zolo achung te bula theu kal le in an luwa theu voi khata kap le a she duara an mut reng lo nan an thi wat nan ti in ti chuan jingdar ni velani a tray hi pa ngai taka tongin anu le pa te voicemail tur a thon chuaka na an kal lo tur thu a thon chua sak ve azowa chuan an in a khoi tanta an le khabu bom te pai dara an furniture ti chia a an TV te kapa a thei ang ti chia a kongka banga te thila ziak boka an ina anaran vulte a that bok ti chuan garage akala anu ruang bula amuhil mak chuan athil ti tur hi mitam tak tha atum wanga anaril runat lo nana achungte hi that angin in soima se atum berero atile lemlo aril ru athak na chanan zo chuan tray chuan ti hiana changa engkim mai kha atak talutuka ti ina changa khatia aka tum school kota adin khan aril ru thak le ani chu investigator te po hian a chet dan hi rap thakan ti hle a ama tray she tu te po in a thil ti hian oi theilo hiala mi thatak ni in an lo she fur loma a chen te po in mi thatak ama khovela chengve to pangchi hi ni in an shia a ma se achung te then kha chuan mi jemak tak nei ni in an soi ve boka an chen umpa pakhat phei chuan thakhat liam ta khan kanupui hne na hian tu ema tak chuala that nge yang ka dia ma se achung te kher hi chu kaloring phalo
ati a tre hian detective te hna hian a chhungte a hmanga izia shila masi an ma ni tina tuan omdon ani chuan ama tho ani tur thu a soibok report then khata tarlan ani dan chuan tre ya chhungte hian an chunga thil thalo a thlen hi an lo ring ru reng to ani oma apa le a unau pa phei chuan mi pahni khat ne na an lo soi chuak ve nge a he thil thlen ma thla khat le a chan ve la khan ani a marka tre ya unau pa hian a thian pa bula newsa tre yan min that vek ti lo ngai thlak chuan mak lo ti wak du su ti in a lo shil hiala hetiang deuh che hian tre ya pa po hian a unau nu a lo shil ve bok chuan tre ya thian pakhat pon tre li apa in kara hian tension a tam zia lo soya a chan ber po tre hi college chakal thadu lawa akal that le pon zawlowin a chuak zela na anei la in a chil rei theilo kumsang ni pasari a Wheeler High School atanga a graduate khan Blink College akala kumni chung a changin a banga changin a lot le a graduate le lovin a bang ta a na sang pizza deliver te dura thote le gas station a thote atinuala hengna hi engma hi a thokrai pe lova a poisa hlo number le rei ber chu YouTube pa Mr Anime anga alan na kha hani a ma se hei po hi kumsang ni som pakhat kum top khan ati to pa chuan heti live vel kumsang ni som pakhat Christmas bor hian a thian te bula apa tha a chak thu hi lo soi chuak nge kumsang ni som pani August tha a tre hi thiam lo chanti rani ta a perol po chuak theilo turin dam chung atang turati anita ani ama po hian phu a inti hle a ama a hian in chirna tak mel mu ani bok